ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te pawh khan khawngei min lo subscribe sak ula naupang thon thu chi hrang hrang ka rawn dah te hi in lo miss lo nan in lo hmai lo nan notification bell te pawh khan lo hmet ula chuan min lo share sak pawk ula ti kha ka rawn ngen duh pawk chu ni lawm e tuna kan thon thu ngei thlak tur chu moti a ti ani hmanlai hian tlangval pakhat moti an tih hi a awma alianin a chak hle maya mahse imihriat tawh zong zong ai pawhin a che fel lo nge yang thil a ti sual reng maya a ra lo tur a rapa anu ei tur siam lai chhuata a lo chhap te hi a rap bua a thil a ti ke a engkim a chawk buai pheng phung reng mai ni nikhat chu apa chuan ti hian a ti ta a moti silver tlangsawm nga hi lero kum tam tak chunga kalo khawl ania vakal tala iwaneina vazong ang che atia fawang lai ania zing taka moti chu atiang lian thatak kengin hlim taka zai vung vung pa chuan a chuak ta a atoi zong in han soi taila harsat na em tok lovin akal zel thei ani tlai khat chu alum hle maya khopui pakhat hi a thleng hlol maya khwalbuk serai antia chuan zanriak turin akal ta a serai chu in kili nei zau tak le bangsang tak nei asir le lam chu bang nei lo ania mihring mai baka ransa te po om theina tura sak ania achang chuan mihausa te omna bik tur pindan nuam bik chu a chhawng sanga an siam ve bok thina an sakor te le sanghawng sei te bul loka mut mai du lo te an ni tlang pui moti ero chu thingtlang tlangwal ani boka ran vul ran thin an ni awang le an hosak lo awangin khum chau amamo a ti chuan loi omna bula chuan a in ngat ve ta ni chu loi chuan an in lamte a ti hre chhuak hiala minit nga leka amu hil tamaya zan laia chuan alo har hlol maya mi tuina bo ron ti har tlat hian a hria a ngai thalo takin alu kham hnuai chu han zen vata a hlau ange in a poisa dana ip chu alo om ta hau lo maya man mo takin a zuang thova tuin nge a poisa chu la theang ti in a han hoi kwal vela a kal vel na lama chuan ransa tele lo mu ho te chu a del har pheng phung mai boka a kal kwal veu po chuan a poisa rutu om reng reng a mu bok si lo a beidon san trep tia chuan mi pahnih in beru thawm a hreta a pakhat chu ring lo te hian anuya ban phena an biru hi alo nia moti chuan afghan mi pahnih sakor zuar tu te chuan a bek atanga poisa an lo chhiar lai hi ava muta ni engma ti lo chuan mu turin a khum lam panin a let le ta a zing alo ni chuan chung afghan pahnih te chu moti chuan khopui pawna sakor zorna a zui ruta a chulaiah chuan sakor an lo zuar da sa hle maya chung zinga sakor that hmel ber chu panin moti chuan he sakor hi zor lai aniam chuan chin kawatu ve avatia sakor zuar tu te chuan an lo rem te maya ti chuan moti chu sakora chuan chuangin atlan ta ni voikhat ma sakor chunga la chuang ngai lo ani boka atlak lo na chuan a kut pahnih le a ke pahnih hmang chuan thei to pinin vuan tanga sakor chu adu na lam lama chuan atlana relo te a chuan amaka chakin atlan thut maya a hma zana alo riana serai lama chuan atlan ding ta nal nal maya kongkhar lam pan lai chuan moti chuan a that hle don hi a tiril ruwa sakor dana in zon thlen ve le sakor chu ama thuina adinga moti chu atla hlol maya ma se rang takin zuang tho le ngala sakor chu thlung te te a tuk thuan alam ta ngala ni chu ti lai chuan afghan te chuan thloi hloin ron umin an ron thleng ve ta chia an thin rim hle maya sakor chu ron lak let an tuma moti chuan chukmom tun chung hian enge in soyom zia ka sakor ania lom silver tlang som nga ka pek cheu kha in don po kan in don da sat hle khamole alo tia afghan te chuan oi om lo lutuk kan sakor ani hi ti pain sakor thun da chu an phel tran tamaya chu vele moti chuan rang tak mai hian khoi su ka sakor khain khoi ni chuan in lu ro kha ka khok kyang ruk ro ho ka hria cheu lom ni zana ka poisa in lak po ka hreve ka lom chu vain voina chuan
in sakor ka la ve thung ani hi a fer viau ni lom ni ti paina tiang chu han lek fo tamaya afghan te chu an omanuam lo ti a hriat hle maya moti la in sakor chu pek let atum lo baka poisa pek an tum bik boxi lo wang chuan korakal an rel thutani ti chuan lalma motian a sakor aru an sakor aru thule pekir du lo a pekir du lo thu chu thiam takin an soita chuti lai chuan sipain moti chu lalma chuan ron hruai ve boka lalpa chuan moti hnena chuan sakor atlan bo pui chan chu azot ta a moti chuan sakor chu silver tlanga ne ran thleng thuin alo changa sakora sumdong te la chuan an poisa chu an sakor hlalna ani thu chuin an lo tang ve tlat mai boka anin hialna chuan dik zawk hriat an har hle maya dik tak chuan lalpa chuan moti chu sakor ru thin sakor tu ani a ring a ma se ti hian a ti tani heti hian i ti tiang helai bora hian thil engemaw ka kal khumanga moti an ka thil da a rin dik chuan sakor chu aneyang a ring dik lo ni ero chuan nangni hian sakor chu in nei thungang ati ta moti chuan rem alo tia lalpa chu a thowa kot kong khar te takte a chuan awa chhuaka alo lu le chuan engemaw a kor fual chuan a ron fun luta bur te chuan a zuk da zawa bur chu a kalta a mi zong zong mu tur chuan bur chu ron da langwa maya ole moti enge ka da hre thei ro le atia lalpa pona a chhuah dawn khan moti chuan pona chuan huan a om ani ti awa hmua lalpa lo kir le hma chuan enge bur te a da len tur sulai huan a sawn omang o thei emaw pangpar emaw ani thei angem pangpar chu ni thei lovang a ron hum nget e mai chuti ni chuan thei emaw lungte emaw ani ngem lung chu ani thei lovang lung chu a kor fai tak chuan a ron tuam hauh lovang chuti ni chuan thei chu ani nge yang thei rimna lo tak ani nge yang chuti lo chuan a rim ka hriat mai a hlau dawna tun ang laia thei rah rimna lo chu enge ni ta ang chu ka hriat chuan min zawna chu ka chang theiang a ti ril ruwa soitak ang khan moti chu thing tlang tlangwal ania a pa huan a hnathawk thang ania theilar zong zong chu a hre veka chu wangin a zawna pawh a chan dik thei a in ring ani ma se olsam hmel taka chhan erawh chu a tum lova in chungte a han melh vela makti hmel takin chhuat te a han melh le a chal chu domin lalpa chu ena mawng changin tun mai alo ania a biala a sen bok pomegranate ani a ti ta lalpa hian thei chanchin hi a hrelo hle a tui hle ti bak hriat a nei lo a ei du huna alama an pe mai thina motian a ron ring dik chu mak ati hle maya chu tlangwal chu thil ti sual tu ani lo ti le tlangwal ril ru tlawng tak nei mi ani in a hreta ni chu bura chuan pomegranate ngei a lo da hi a lo nia lalpa le kawt mi lo awm te chuan moti finzia chu an fak hle maya afghan te chu lung hnur takin an hawnga moti erawh chuan sakawr chu neiin lalpa tan hna a thawk dawn ta ani he thil a thlen hnu hian moti chu seraiah chuan a awm chhun hlawm ta zela tlai khat chu khua a hnawngin thli a thaw vuk vuk maya moti lo haw chuan sakawr chu a hmu ta hauh lo maya a sakawr lu tawn behna bung chiah hi a lo awma a han zawh kualah chuan tuman engmah an hrilh thei bawk si lo a tawpah chuan a sakawr hrui bung leh a tiang kengin zawng turin a chhuak ta a khawpui te chu kal pelin an khawbula ramhnuai chu a thleng ta hlawl mai a chirdiakah chuan sakawr ke hniak a hmua a tlai tawin khua a rawn thim dawn ta a mahse moti chuan sakawr hniak chu a chhui zela a hma mai a chuan sakein a sakawr a ei lai chu va hmu ta mai a nang ruk ru ti pain moti chu sakei lamah chuan a rawn tlan phei ta a sakei ham hai lutuk chuan a sape lai chu a thlau hlawl mai a chu vele moti chuan a tiang ken chuan sakei lua tak mai chuan a vot a sia mai a sakei ham hei le na ti chu a thaw hlei thei lo hiala moti chuan a rem lai lai chuan sakei chu a vozot sut mai a sakei pawh chu a zal ta der mai a moti chuan a sakawr hrui chuan sakei chu a hlinga serai lamah chuan a hnu khaw phei ta ni ka sakawr i ei bawka nang tal hi ka ei veng che a fer viau ani a tia sakei lu le a ke te chu nget takin a tawn beta zan a lo rei ta bawk nen tui takin a mu hil ta ni zing a lo ni a
siraya mi kholte makti le hlau dan tur chu in tha thiam me nge yang chu an han har chu sakei hliam an zinga phor ben lo om ve run mai ti an han muta ania pa ho chu an ding khoma an kholbu nei tu pa in sakol aron lu tir mai te chu an thiam lowa kholbuk nei tu pa la ani ang thovin aril ru boya sakei khap fuk fuk le motia trek tla ang mai ring taka lo nar bor bor mai chu va nei ngam reng an om lovani atopa chuan motian asakor aya sakei nunglai aron hon thu chu lalpa beng alo thlengta a oi har sa ti e mawangin ama ngei chuan ron mu adu ta a chutia lalpa meu aron kalta ka chuan moti chu anti har ve ta sha ma hambui bu chungin ron thova athil ton le sakei thar chanchin chu chuang takina han soya lalpai ro athuria chuan atilom em lem lova asipei te ko khomin sakei chu kap hlum turin atita a seraya omte chu an tho huai huai maya ma se motiero alung oilo viau thungani ama khan lalpa khan moti chu mi fingber anga angai kha ania tuna ve thung chuan mi huai sen bera angai le ta zela a hlo po ale zala ina pun sakani kan thon thua achang tupa chuan mi van nei bera ai ngai nge yang chu kar ni khat alo liama ni khat chu lalpa in moti chu akova moti awathlen chuan lalpa chu alo ngui hle maya an then om lal chuan sipai anga hle maya ron run atum hi lo nia poisa a han tham lung oi turin anei nga tok box si lo sipai la han be ngot turin anei tam tok box si lo ting in reng reng a hrilova moti chuan chumi chawani te chuan lungai du su isipai te chu ron chhuala kakal ve nge reilo te a helal ruk ru hian thil chu a hra thiam mayang atia lalparil ru po chuan be seina thar anei le ta dewa moti chu asakor da na hruain adu ber sakor thlang turin atita sakor thatak tak alo tam hle meya ma se lalpa makti takmin moti chuan sakor te le cheban tak mai bu pole tui choi mai mai tanan man chu a thlang ta tlat maya lalpa chuan enga tinge kha sakor kher kher khai than ti in lo zota moti chuan lalpa sakor atang hian ka tlalowang ti a soi thei lova chu ti ni chuan sakor lian tha tak tak ka chuan chuan lo tla taila ka keru tliak rum don sin ka hong po ni jok mai thei ma se he sakor te atanga ka tla ni chuan in tin a vak lowang atia chutia ai indo tura a chuak ta chu han en rak po ina nui za thak viau ani aral thua watana a man roken chhun chu atiang ani maya sakora tanga atlak mai lo nan a kesir ton tona chuan lung a khaya chung lung te chuan lei an silo chau mai boka nelpa si peidang te chu an tam lo hle a ma se sakor tha tak tak chunga an thuam fam kim nen an thu thap maya an hnunga chuan sipei ke kal chin an ron zui boka indom man ruwa chi hrang hrang an ron keng boka a hnung bera chuan lalpa le ama veng tu ten an ron zui boka ti chuan indo tur chuan an chuak ta a kal thui angai lo hle na in motia sakor chu atein mihring mai baka lungri na te nen chuan akal chak theilova a hnufual ta viau maya sipai ke akal te hnunga chuan an kal lo chau to maya indo an chak lo boka moti chu man mo lo takin an zuia sakor chu kalmuang tul tula atopa chuan moti lung ani talova atiang chuan a votang ek maya chu vele sakor thinrim chu atlan phit ta vak maya moti ke a lung pakha chu a in phela kong le lama alum khutol maya moti po atlalo chaw mai thei topin sakora chuan in ham tanga atiang athlawa tlalo turin sakor lakama chuan in ham bet tang tanga van nei thak takin akile lama lung chu atla vele ta an thlang khama chuan alum ri tarum rum maya sipai kal masa te in rin man ma chuan moti chu chakmang khengin aron tlana asakor chu aron hau tuar maya lo ngak reng ro ivun hi kalipang i ngong hi ka her tliak khopang i ru po ka ti tliak vekang ti na au chiam chiama a thil soi chu sipai te chuan an hmel ma te hauna nian ringa moti chu huai sen an ting yang mai ti chuan moti chu an zui ve ta ni moti chu a hma fal hle maya castor oil kung omna hmun a thleng ta hlol maya fit som som pahnih vel sang te ni in an buk tha a an hringin
an nem thep hlom mai a chutia chak taka an tlan awang chuan a chuk theih takin tiin castor oil kung chu aman beta ma se azung nen lama ron phong ta mai a moti chuan castor oil kung chu kengreng chung chuan a ron tlan zela chuti lai chuan an hmel ma te chu an lelpa in ring tok takho chuan an ron kal ve mek boka ma se an hmalama chuan an sipai thukeng tu man mo takaron tlan let hi an huta ani chuan olelpa in chan himro mel man lo kale ti in aron au chul maya nelpa chuan engei soyom zia alo tia sipai thukeng tu chuan tholop hlop chung hian tlan fatro hun khoral man ani lo mel ma te ral ma tonga son million chaklu tuk in ron tlan ania tal tumatan thingkung a hmanga a thin urin tlan pa in longha kro ivun hi kalipang I ngong hi ka her tliak khopang I rupo ka ti tliak fekang aron ti tuar mai midang chu ahnunga an ron kala chu wangin I chunga chena thlen main kapu in sa seng fatro aron tia chuti lai tak chuan rala vaivut khu kara lalpa chuan moti ron tlan chu a hmu ve ta a rala tang chuan million chu a ang em bok takani ral khata tang chuan castor oil kung chu ok thing ang main alanga moti chuan aron vai lo maya thli tho chuan a au tuar thom chu aron len thlenga a hnunga sakor tlan thom la chu a ri trok mai bok nen an thil hmu chuan lalpa chu ti hlau ta hle maya a sakor chu a kai hera thei to pa chaken a tlan chheta a sipai te po chuan million thin rimin aron nang ching mai donin an in thria man mo takin an zui ve ngal boka sipai thau deuh pakhat hian a thian te chu a phak ve talova chuti lai chuan moti chu aron tlan zela sipai thau hlau lutuk chu le a lo bok ngal thlop maya chumi hmu chuan moti sakor chu ding thuta moti chu boruaka a thlok dok zok maya chu mel ma sipai chunga tak mai chuan chu tlata dup maya man mo taka ron ding chuakin moti chuan castor oil thing chu a han vai kwala khoya ngei bi te kha ron hruai ro kalo that tiang an vai khan khongenom khongein lalpa ron hruai ro ka thian ten ron kal to boka thingkung te in te le in khopui te po kan ron rot niam vek don ani atilung lung maya sipai thau tak chuan engma ti the nei lova thing thi chungin a kut alo sui top maya atopa chuan moti chuan an lalpa ron hruai turin atile ta thu tha angai thladua ni chuan anun na zo ani tur thu a hril boka chu sipai khongai thlak tak chu akal ta chuti lai chuan moti te lam sipai pon ron thleng kim ve ta thei to palan hlom tumin anlo in rem thap maya mel malalpa aron kal chuan a in thiam lo hle maya ron run le atum to lo tur thu le poisa tam tak a pek tur thu a hril ta a toy zongin an du apiang ti sakain huam ti na hani chu ti chuan le lam sipai te chuan hlim takin anin lam theuh an pan ta a hetiang ron thlen tir tu hi mi che fel lo tak moti ngei kha ania hun rei tak damin fin na le hwai sen na du apiang in ama chu an pan thina a chung te ro chuan hetiang a mi fing anga an ngai thei tur hian eng thil nge mo ti le ti chu an zo na lian ber ani tareng ani chu kha zong kha ani top ta